airport group committee ho rồi chết rồi cho ít tuổi thế group president ni he lần vét ra cái này là cáo ua ser zo lampang te hei min lo theng ro pui khop mai riap riap mai na tui don sia hi ta ki ro zo lampang puar si hian uisa ai thei lova ser zol khwa nuam khop mai ser zol khwa hi aquarium takzet ani voin hian ninga mei sang ni somni pathum hian airport group OIMA te executive committee helai USR zola kan neya teng chuan airport group shuai tu thar sang ni somni pathum tu sang ni somni le pali than thar nia teng chuan voi khatna chumi tang chuan voi khatna committee nia USR zola teng chuanin hei chahlui te min bot sei saka kan ei tui khop maya ten airport group shuai tu te le executive committee te hanin mel hriat tir na han nei ve hrim hrimila kan in hriat pawh nan te a tha ange teng chuan chaw te thenin la ya chung kan kom thawang masain eta etwa zol lampang atanga executive committee nia ming han soisela Isakrorel kiba ani tlangwal nge tlangwal ngatle chu teng chuan twa zol tangin executive committee member ani kal leang midang hin mel hriat tir na kan leang heta he lama hian an ming kha an soitir ve zelang a then hre mai la ming te Rosan Kluanga Trozal Branch ex officio airport group a hian chuan voin committee te tluang theimo kan tluang khop mai nuam khop mai hei min lo dong song tha Trozal Branch te ei le in po kan an siam tu ya kan pur khop mai a song sang thla khop mai hen an ngat le se de tro hei an siam tui sia zong chang tha khop mai nga le che ni group committee po wai me ni hi an lo nuam ani hi kan in po tlanga kan tho ho na a thaboka he lama kan kalanga he ta pu hi tunga ming kho rau sang puya chuan koi branch ngachong branch president kan ni chuan eng sang he long kal chu kha hei pani hei ka then pa nan hian khoi he ta thian pa hi tunga ming kho Samuel Rothfeller ngal chom thone tero ngal chom financial secretary kan ni committee a hian in voi khat kal na ngai kal ve photo ka voi khat kal na ni executive committee kan soyang khan ruat thar kan ni hlom ani he lama dap chu lampang unau executive committee member tho tunga mingo is Darlian Kuma kan ni vice president branch kha vice president kan ni kan in hriat pawh nan khan a tha hrim hrima hei kan in hrelo hloma kei pon ka hriat hi chun tam lo zawka chuang chuanin lo thlir ve tu te pona airport group chunga committee te kan hriat nan khan kan an ti kol ve ni hi he lampanga tunge ming kho ni hi dai ra moya ka ni khoi branch nge kha mun tui branch ni mun pui branch lampang te OIMA tu nain lakal vung tha theim khai mun tui branch si rin lain wai me te kan fa branch ya nung khop mai in OIMA dei po hin mang nuam thei viau in ka hria ral kha tang chan man po cha kom thina nuam thei in mang light thei viau ni mo khai wai me de kan kham lo tang thrin ko ba ben ba se ruồi nen ngắt tiếng anh bé sấy thủy na ruồi cũng mình nạp hay cái tama bác sĩ này mới chuan ruồiจะปลดแหกกันนะจุ๊มอันนี้he mun pui branch ani he lama kal phei ve leila chang he ta kan group secretary khoi
group secretaryให้choi kham mai zial te lo pet dewa ma se kan kom thawang voin committee te kan kal kim theyem sai to lam hi ro kholna bi kan ne wagan ro kim thero pak chu kan kim viawe chuan hemi airport group a hian engkho khong e kha kan ni rul puilim branch le tozol branch te tin munpui branch dapso branch saitlo branch lengte branch ngalchom branch le west serzol branch pakua ani e side law che kan kal thel side law chu kan tha thiama kal kim ang tluk chu kan ni tho ni chu tro chuan iming le i branch loina khan soi ve hrim la h lo san so kan ya lengte branch atang local kan ya langwal tro ni e nula thlir tuinom kha chuanin tlangwal kan ni e ai ani hi airport group a kan secretary ani kan mel thia tin kan nei zel ni e he ta zot ve leang tunge ming o ro sang le naral te kan ni koi branch leng te ani hi leng te branch atanga helai airport group executive committee member ani chu cho te iporem puar khom mai hei bin lo sai ne khopa hei kan dul kan zut mai ni ta kan ka lang kan president hi kan la mu fu lawa cho lai mon o gan ti da he ta alo boy khom mai kan president hi thawana ma se kan president hi la shelo te po om thei ni a boy viawem la boy lu tu kan ni hi he ta kan zo tang tu nge ming ho group secretary kalchuak chuan khoi branch nge munpui branch chuan ming kha eslal mon kima eslal mon ki ma ani kha mun pui atanga tuna kan ex officio ani tro chu kha kan lo sedon nia kan president hi chu a boy khop maya mel hi an ti lang re ang maya na voin committee te engemo an kal thei lo te kan om lem lo tro obi pakhat hi lo kal thei lo boka chuan kan committee member ro chu kan kal kim thei chuan ani he pu thara kan soi mai nga trozol branch a loi nia teng chuan ani hitla ya airport group a shoi tu hlun tak ania tun tram thar kal lai me ka hian president a than tin le ani ti kha kan soi ni chu he lai hi helai voina western zola kan tia helai branch president min lo thleng tu ni kha tu po ei tur tui nai tak mai kan lom em mai uisa min lo siam saka teng chuan kan zot chim nga kapu tunga i ming le pulal ming mo ya kan ya chuan helai president hata western zone branch a hian president kan ni chuan member hi achat chu har mai theya mai sia le mi pa han bel kho mang khan eng za vel nge in ni irin zanni uthua mai za kan ya zanni la somvel kan yanga mai chia hi kan tam shat mai theya a za chia kha ka soi mai thei ta lo ni teng chuan ani he helai min theng tu branch ania teng chuan biang kan naya min theng ne khop mai kan lom khop maya nge helaya kan group floi tu ten ron nga anan ti vela kha nang mani po in lo phur ve nge tin nge in lo ro man dan thim kha kan lo phur khop maya nya kan floi tu te kha kan group floi tu te kan han phone le in tu lo bo sai dan tur te kha kan han zot vela khodang te na an lo thlen to dan le an lo bo sai to dan te kan han zot thi thai vela ui kha an bei sei deuh sia chutia kan group floi tu te nan bei sei chuan kan ti ve ngai tur ani kan tia kan han in rot khom chuka tukin lama khan kan han rot thuta ti hian hei zan ria te kan han kil tlanga a limom khop mai ke ni pon nuam kan ti khop mai hei min lo thlen na potin in khuwa hi a kho theng pon nuam khop mai aron kanan pan phaya hei kho nuam ta ka lo ni a tiang chuan in ron om nan pot cha kom hleng ka ria in khuwa po hi in lung rol hmelin ka ria
te chuan in eng za nge in ni mel in za le som panga vel kan nin ka sia kho thleng hi rema anuam khop mai hmun pui branch lampang chun tlan ho ve le mek to tuna hian he kan shroi tu thar khi kan an kom lok nge hei hi ming kan soi mai nga pujel thleng ki mahania ro pui chi branch aloi nia kumina hian hemi airport group a hian in treasurer than thar ania yang chuanin enge OB lampang hi chu illa OB meeting ang hi voi in nei man toem nei man lo ni executive committee kan director to pangani hi committee man mo thak to wangin chuan ni le airport group shuai tu ai chuan i voi khat lu na ani em ye chuan hemi committee a hrim hrim chuan i tel venual to tiro kumli vel chu kom to committee sim simai chu mai shuai tu thar ro pui chi branch atanga thlan thar ania tiang chuanin lo thlir tu te na kan hriat lo takin han tilang ve ni china cameraman atanga nia ino ania ni hero pui tuazol branch atanga executive ani po hi yang chuan hei ha in hel hriat tir nang a vai kha chu kan la ta lo deuhin ka hria kan lo la tlai deuh leka omang tlang pui chu kan la man thowin ka hria ti khanin lo thlir tu te pon airport group a kan hruai tu te kan lo hriat ve nan khan le executive committee member te lo hriat ve nan khan kan an ti lang ve ni hei kan president bo la ko koina sa khop mai khu lai kon po chuan moya omani hi executive atuna hianin hruai tu kal chuak ani na angin ex officio ani ai user zoli khonwam tak mai nia ai presbyterian biak in saklai mek ania anal don khop mai ti zong khani sela voin lama hian zone champion ten lo zong ve boka teng chuanin voin chu rinuak nuak mai ni hi pusir sang zela ni vele thunga ro puichip branch a hian financial secretary nia ani hi te chon airport group committee member ani vele bok ani kan chuak don ke ni po